Welcome to PC Shah's channel. Zuala damlai thlá ni ziak tu lal rem tluang Khuana. Mi doi jep tan hi chuan hlau tur apui hi lo tam khopa tuna kan an soi tur po hi then khat tan chuan engruai ni kher lowang a mai ro chu hun lai na na kha chuan ka hlavin vo in thleng hian ka thei hil thei lo hi alani pol tlak thla chon hulamani tran to wangina vot viau to a ke niang pathloi te tan chuan lung le na in tran chho me ka ni bere boruwa ka nuamin thlai ni tlatur han thlir meu chuan nun hlui hria chhuah lo hara hriat lo karin suang to narama kan lo cheng le veng thin chutia Christmas boruwa kin min chia ne viau lai chuan ti te sanga zanin chui leng chu kang miang ka chuang chuak tha viau ania in chhir lo to pang ti in rina chuan leng turin minon soma ka phur zong takani wang chuan ka lo o ve nga la zana lo ni a vo deuh to wang chuan leather jacket ha in pheikhok pum ka buna arina te in lampan chuan ka chuak ta i lo thleng to ni mo kha lo in ve nga la ma se in tam ri long o nula rim tur te kan ni sia nula rim na rui noi viau hi amoi lo mai ba ka an hlo tling mo khopania zanin kan le na tur phei chu che chia ta thiang lo shim alo ti ngal mol mola ti chuan a kam nam tok vela kan in nu chuan phei che jang tak nen leng tur chuan kan chuak ta rin ai takin rin a chuan tong kam alo thiama kan nula rim nu le pa te po chu ati ti pui mol renga he tiang reng ani chuan a hlo tling har lo to pang le ke ve chu mo nei tu ang hrimin soi tur hre ve hek lo le an zo na ka chan bak chu ka ngoi tluan zakani zandar ko lo rik chuan rina chuan hoi hom tak hian horot ta thataka in thlain in lam kan pan ta in kan thlen nu chuan kan an thua dam te a du to ka kan in bel le nu chuan coca cola bura tle ma zong pa in len thon hi na kan tran le nga la ke in bai ka khala arina ka phura khodai lam paning kan tlan zela ka thil ton tur se lok nga tila chuan ka kal top lovang chutia kan tlan lai mek chuan ka bike chu tlan muang tariau maya thui tak kan tlan le ma chuan a thi ta mak mai ti nun tu maka han tlong yel po chuan anung tha lei thei ta hau lo maya a topa chuan ka beidong ta hiala kan kai ve deuh to boka wang kong sira mu top ai chuan ti in kan pialam deuh lam som ni om vela in pakhat lui to tak lam chu kan pan phei chata amun kan va thleng chuan kong bul mai mo kan ti kha kong pui tang hlam nga do na thlanga hian alo oma kong khar chu thingfak chete hian alo in dova in chu chia in hlui viau to ma se la pui tha viau thung in chung kan han lut chia chu dai de uruya tuk vera tanga eng ron lut chuan in chung hun then khat lai chu a chun eng ne le a ma se lu lum lo ni wange arim tui te chiam lo chu ti mek lai chuan enge moti tak hian ka thawa min man tlata lo ruk na riau ka nei tran ta thlat ka ruya re deuh to wange thil ka hre chuak zoka hein hi ni lom ni tun ma nu pain sa lum na kha ti in ka in zota tun ma deuh phei kha chuan kongkal te khan thomak sak tak an hriat thun soi fo thin ani kha ka bai khalai he in kan thlen do na chian tak lo ngot dan te ka han ngai tu zela ka lau tran ti tamai a to pa phei chuan ka thlangam thei tangang lova rinai ki le mayang miang ka ti topa idu le horo ka kalpei to lo ti le athim lama pana munghal mak mania ho chu ka du bik chia si lova abula chuan ka wa thu ve ta lo nan ti in ka zupai chu ka in bel tang he ka rui ta boka niang ka mu thilai reng ka shelo khovot lutuk chuan min ti hara simen chuata mu chu vot du takani kana veking ka ria arina ka han ena lo om to lo min ho sanani hi ka timaya ma se ka omaron nuam lo le tanta lo na bok chu miron zem le tana heta jan khuwa hun man ngot ai chuan tin ho mai ka ril ruk ta ho tu maka han ding chia chu khu deuh khak ri ka sheta rang takin ka thule ngala thom ka han ngai chang le wanga chuta mishing ha le chaw takan hui pap thomang hi ka hre zui le a ka hlau ngoi to reivak lo nuwa chuan varanda lama pemri thlep thoma ron oma chuta
ti thoma ron om le a ka hlau lu tuk chuan zun ka che lo chau to chu vele ka hlau ti zual turin thlang lam ruama si halan u chua thla lo eng rui bok nen ka hlawa zual ta hle mai lau chungin bang ong atang chuan pon lam ka va ena chu ta le varanda mi pakhat lo thu reng chu ka muta ka phu chiang lu tuk chu ka perlop ni mai ka ria a omna thim deu wangin ka mu chiang theilowa ma se mi paruang am ngei ning ka ria mu chian po ka du lo hrim zo ka rui lai ka ngai ngoi to cha thlak le mai te chu ka chak le a thei ngot si lo thom chu hlau em chu na thim la ya ka thu tom choya ka thori te chu ring ta viu hian ka rebok chu ta re wanga ka ngai ro thalo zual sau thung tum lo dewa tuk ver lam ka wa hoi chu oi ka van phu chiang kherem thlaeng na chun tuk vera chuan mi pakhat hian in chung lama ron bi kur mai ni chu ka hoi son ngal wa taka en ngam to lo ka khur zoi mai ma se mak deuh mai chu thian pa zuala mel ni tlating ka ria kar masalama tang kha na dam lon ti sia tu na ka mu hi ma nge ni tanga thla ting ka ril ruin ka inzot mola chuta kong khar lama pen ri chuan min ti har zok maya chillem deuh khal chung chuan ka lo thli renga pen khat velin in chung ron dai lu tia chuan o tham le cher lam deuh in pol hian tunge om aron ti ni chu mi hring dam lai o reng ani ka ring to lo ka lau tak zet ani muang chang nei in hera pon lama vei ton seka chuta zuala perfume man thin rim ka hreta ka nara ver chiang kher mai ka du theilo zuala thla nge ani ka lau lu tuk chu ka trap deuh pur to a in hnuai lama pan ngei ti ka hriat hnu chuan bana suri dota ka ning lu tuk awan rei em atia atong chu zoi viu ma se ka hre chiang ani keima hian a fia ngoi ka ti thei ngang to lo thi le thi tin ka tlan chuak wata cholovin ka tlan chara kanin ka thlen lai reng ka hrelo ka pangalo sa vur bok nen na chok na ka e ka muzui ngala ma se ka mu hil thei lol lo karil ruwa zuala ron lang ngal zela ka khur zoi maya aril rumu mal po ka pulei thei me lo ani adam lai thlai mrong kan ngei nia ka ngai nget mia to kan mu hil don thina kamit ka chin vele chuan tukvera mel ron lang kha ngal zela kameng rengam chuang si lo resign ka in lu khu pa minon bo bet don tlata hriat na te ka nei boxi khowar hun chu ka ngak ta topa zanawan rei du tak em mani in lo ka ni te chu poi ka tingoi ngoi khowar nu chuan ka lo ching ve seka ka han har chuan ni lo tlang sang to viau boka tlem chuan ka hlo na te zia ta deu ma sere e ma wangle zan lama ka thil ton ka hriat chhuah zela wang chuan ka hlau ru deuh thowa ka thlangam meu lo ani thoka han tum chi chu ka phone ron riral rala karil ru chuan zuala thi thu alo tingala lau thong tak chuan ka han lakanga ka en chian chuan zuala number nge ani oh hello sanga lo pheilok ta che thil soi du ka ne nia ti in zuala nge chuan minon bia ole ke pon soi tur ka nga lutuk ti in phone ka da chutia ma zuala nge minon biak ta ka chuan ka thla po muang ta dewa maseni zana o tham zoi deuh ka hriat le ni china kanin biak laia o khan danglam na nei lo ti ka hre chuaka in phi fai sok in anin lampan chuan ka chuak ta ngala tite pindana in komang tin pindan lama chuan min lu puya thut mun kan rem nu chuan ti hian a soita ni zan khan kadam deuh to boka tin nu te nen mu kan tuma zan rein mu kan in tiama mase dar som pakhat le chan ve po khana ron thleng mai si lova kanin mu tum na po somi bpl rota sonania apia dewa in pakhat tu ma lu lo om nge kha chance nei parem do na ka hriata wangin khain kota khan ka lo nga ka alo thlen har ema wangin ka teya chutia ka nga mek lai chuan in chung lama thil ri rek ka hria tu emon omaniang tin ka o ka han thiana ma sere zui vong boxi ka po mai ngam boxi lo nen tuk ver tang ka bi ta tu ma ero ka mulo tunge om tin kong khar bula tang ka awa min chang tu nom si lo
in hnoi lama ka chuk thla a ban ka to chor le ngal chutia ka phun deuh nu lai chuan in chung lama tang chuan thoma ron om phut maya ka phuchiang te sin ka hoi chho wata kongpuya mi pakhat lan liam chia chu ka han mu man khati e me matlan chakha kala mungai lo mishing po ni ka ring lo ve ka omati nom lo e ma wain ka ho ve ta nge ni chuti lai ro chuan khain thlen ma deuh khan I bike ka muwa nangma nen hian inzom na neem ti ka hriat du wangin ka rong kol top mai che ni ati ta ni chu athil soi ka ngai thlak zo meu chuan har hoking ka in hria awan za thlak ngai em mishing dam lai ngei hlavin ani mo ka lo tlan chiat chiama o tham zoi sap ka ti te kha adam kor o chang mai lek lo zuk nia ka zak lutuk chu tiang reng ka lo hre hlei nem ka bike chu ni min chhun lama ka hnu chiania athu shima chu tiang e me ma doi je ple tlan chiat chak tura min nga em ni tin ka in sei filim ta rama engwang te shepa kha zan ber khera ka bike kha chiang lo nge ni ti fia tura kan kal le chuan petrol reng lo om to lo ti ka mu chuaka an him rui du wanga ruwa siam ki mate ka pu nge ni manin formal phona mani se thangkhat lian do na lo ve to wangin avoi khanan ka han soi chuak ve ni chu tin kan thenom pa chuan min hrilani thubel engkim hi omna hmuna zirle huna zirin a lo omin a lo om lo ve thei